Ole tu chum video chuanin hei vai paden karon siam don ni heng ho hi ka thil pol tur ania chuanin heng ho hi cho roi ania mo kan pa man ve nga tania hei hi ngale ran tia mi kha chuan hei hei moi zum pet bu deu nia ming khak ka thei ni la chuan hei kai kwang te chuan he tiang ang chi te chi sang te me ang hei nga vok an tia mi kha hi tiang ang te po hi om ta ni chumo chuan chak ai te reuti boku ta khu abiru ala num chuan hilai mi hawi hi purun na chang ang khania purun var purun sen tomato marcha pui ashing le marcha te sen chuan he ta so thing ani boka ta hianin dania ta hianin hi purun na chang ang tho khania mo chuanin ta hianin purun sen hi among bera om hianin arim tui du e tia mo den siam chuan purun sen hi noi bera kan thla kanga aba khachu a eng lo vak lo a step kha a om po ka shewak chong lo ni chu ma se purun sen bi khimo noi hetia a om hianin arim tui du an tia chuan hetiang hi a lian atang hian ka lo da ma sang ati hian ta chuanin alu kan lo da nga alu hi pum khat lian ve deuh hlek pa nga ve deuh hlek katia tampo nga em chong lo chuan purun var den siam hi a har vak lo tikhan chuan so thing kan lo thla kwa lenga marcha purun na po kan thla ngal ve kang e o ta hen marcha te sing po kan thla ngalanga tikhan tanya te po kan lo thla ngal ve kang ta hen chi kan thla bo kanga adu tan ejino tel thei bokan du lo tan telangai lo chi ole hei lo so bor to a mase ka her hniam don lawa ti hian a sa hianin kan la chuang char don ni o lo te lo chap ole hei kan den siam po tui lo kang to a yang kan lo du to kang kan lo o pang ko tui don lu tuk o ole hele kan den siam chu nia den kan han ti tak na in ka den vek phal lo ka ding vek du lo ni chu mo ka ding som vek phal lo wa changa ku chu ko an som ve no thwa chuan kai kwang te ku tam ve bok sia tui don tu ko chak ai po lo yum so kan han e to nge o video lo share sa wagin kan lo me